ole ngai thatu te invain chibai le ve kule man lai hun rei to tak maya khan ramhnuai pir ril tak mai chunga leihnuaya chuan papakhat upato tak mai hi a chenga leihnuaya a chen hmuna chuan rang ka chak le lunglu tam em mai chu anei treu mai ani rang ka chak le lunglu te thil hludang tam tak te po chu nga hle ma che ama chawa khusa ani wang chuan achang chuan a khua a harve em thina leihnuai pu ka chang chuan kal chuakin ramhnuaya te ate kwal vel ve thina ni chu leihnuai pu ka changa lalu tuklawa chuan Nupa le anfa no chen te chu anin lian vak lawa chuan an cheng ve boka an chung kwa chu an rethei hle a an no te tuam na tur po chuan puan lum tha po an nei zo me ulawa pa ber po chuan an chung ko e tur te tho chwa tum chuan jingkar ma taka kal chuakin nilengin ha takin na athok thina ni ma che chuti chung po chuan an kho chak chu al har sa em reng thawa ni kha chu apachal na thuka akal bo hlan chuan nu jok chuan an no te chu lo omin alo ompa chuan du thu te ha alo sama hau chak ve hi kawan chak tak em tun a hiang kan din hun hi tlem talin hanjia ve deuh ni elang chuan kan no te hi puan lum ten kan tuam ve thei tur hi nia chu ba ka kan hau sa ve ni chuan ka pasalin ha takan na atho reng hi angai to lo bokanga tulai lir moi tak mai te nein kan chung kwa ten kan leng chuang vel thina nga awa han nuam don tak in lian le ro pui tak mai te nei ve in chia hlo tam tak nei bokela awa han nuam don takem o chu tiang din huna chuan ding ve the ngat ni lang chuan engma thil dang o reng ka nei to mi ala wang ti in angai tua neu newa chu ti lai chuan mi tu emo hian an kongka chu arun kik dat data apa sala lo ho ta ni ringin note chu note munna chuan ada a kongka chu ava hongta a ma se apa sal ni lovin putar pakhathi kongkamula chuan alo ding reng maya ane na chuan in chunga chuan lutir turle voda ti ema wang chuan relo te tala an melum chu ai tir ve sham turin arun ngen ta a nu chuan chu pa ne na chuan ole te reng mai lo lu ru chuan melum pu idu chen i ai don nia ti in thatakin alo dong songa anin chunga chuan a shwai lu ta ni chu mi khwal chu thataka lo dong song chhun som jelin meilung bula chuan lo thu turin ashila chupa chuan voda ti mel ema wang chuan puan lum tak mai te achin ti hnuwa chuan thil lum lampang in tur te han pe zui le ngal boka anina chuan in thlashung mi alo tura shilin thatakin alo chhona ni chupa chuan in nei tu nu ne na chuan achunga alo that ema wang chuan lom thu a choi mol mola in nei tu nu chuan in thlashung mi alo turle zanria te po evelo lo turin asom le ta zela apasal chu na thoka akal chwa thule alo ho che parin to thu te mi khwal pa ne na chuan asoi le boka chutia asoi mol mol la chuan kongka chu mi tu mo hian aron kik dat data apasal lo hota ani nge ringin nu ber chu kongka chu hong turin kongkhar lampan chuan akalta a alo be se ange chuan apasal na thok ho chu alo ni nge ya ane na chuan mi khwal an nei thu te lo sui ngalin thingpui tui takmaya alum sak tur thu te shilin lo chul hadam turin ashila pa ber chu an mi khwal pa bula chuan wakal phein chibai te ahan buka ani po chuan anina lo kalawanga alom thu tele hadam takle in thlashung mi alawa om turten ahan shil vele ngal boka ani kwalaka an hanum dana chang reng chuan an nupa chuan
mi thatak an ni ti chu asia thengal mai ani an mi kwal pa po chuan pa ber hne na chuan an nupa a an ngil ni em awang chuan an chunga alom zia te alo soi ve a nu ber chu an bula chuan lo kalin in pani khan in rila jam tu ngoting ka ring chu wang chuan zanjia po e do do ni la acha ang chuan pa a vo in tlai chu I chome tu zong tak mai kalo siam sak che sin tui ti nge ka be se ti in aron soi le siam siama ti chuan an pathum chuan zanjia chu an han kil hota a nu berin e tur tui nai tak tak mai a thei tu pa alo siam te chu tui ti takin an ei tlang ta a nu ber chuan an mi kwal hne na chuan tui ti em idu to kin e yang che o chuan in thlasung reng reng chuang che ti in a soi mol mola an mi kwal pa chu alo in thlasung palang ti an hlau em awang chuan atlang nil nge nge theina turin an be mol mol reng mai ni an mi kwal pa po chuan e tura chiam jong jong te chu tui ti jong hler ani thu te lo soi ve in an nupa a achunga an that em awang chuan lom thu alo soi non ve le boka zanjia te an hani khamnuwa chuan pa ber chuan an mi kwal pa hne na chuan kapu zanina khoya nge ria itum reng reng ti in a han zota mi kwal pa chuan ramhnuai a pu ka te kariak mai mai do nim moni le kalo ti a ti in alo changa chu vele chuan nu ber chuan an mi kwal pa hne na chuan nilo ve kapu khonga in pon lama chuan riak lo sha mang che kanina hian I riak ve thei ring alom kan mei tu ana bula hian I mutna turin nuam de wing ka siam sak don che ni a tu nang khuwa vot em ka ra hian pon lama ria chu a shom don lu tu ka sin chu wangin khongai takin kanina hian lo riak ve zo kang che ti in alo som le ngal fata chu ti tak maya achungan tha chu mi khwal pa chuan makati in alom em a an ne na chuan in nupa hian in va han ngil nei dun tak em nang mani ang reng reng ami tha hi kalatung ngai lo reng reng in chunga hian engtia lom thu han soi tur nge po ka shelo zo kani kalom lu tu ke alo ti mol mola pa ber chuan kan ti ve thei to kalom kapu chuan he kanin tlom tak mai hi alanda na chuan tlom hle ma che nuam kan ti in kan hlim ve lu tu ka sin nang bu kanina hian rilu thamwang tak le in thlasung mi alawa turing ka du che ni ti in alo soi ve le a nu ber po chuan ni e kan in hi nuam kan ti ve via wasin ti in alo soi ve le ngal wata mi khwal pa chuan an hne na chuan in nupa hian in ngil nei e matin ni nang ni ang mi thatak mai te chen na hi chu eng angin po ni che anwam shim shim do na ni chuan kalom lu tu ke in rem ti ni pho chuan in ria chu poi ka ti reng reng hlei nem ti in alo soi ve le ta a ti chuan muthun alo ni chuan ami kwal pa mutna tura dan chuan melum bula chuan mutna tur nuam taka an siam sak nu in an nu pa po chu muturin an mut pin dan lam chu an pan ta a nu zok chuan a pasal hne na chuan enga tinge pa a kan mi khwal pa hne na khan kan in tlom tak maya hian I riak ve du ni pho chuan ti ten I soi khera alal in ro pui taka pindan duam tak mai chwa sana kanina lo riak ve tu rang mai in I soi lo mole ti in a han zota pa jok chuan anu pui hne na chuan ani kha tu nge ni I shelo tak takim ni ti in alo zot let ve thunga nu chuan makti mel tak mai hian tu nge ni a ama kha tu nge ni hian a chan tur kan nei reng reng im ni tun ma in kanina po alo lakal ngai mia se lawa ti in angai na shelo takin alo zot let ve le thunga tuna chuan pa jok nu jok ti in ka soi to lawanga an mingin kalo soi to thung do na ni David a chuan anu pui lindai hne na chuan kan pui du tak
kan mi kwal pa hi minaran mai ani hlei nem ramhnuai piril taka le hnuai a cheng rang ka chak le lunglu te thil hludang tam tak nei tu kha ani lom ti in a shil ta a anupui chuan chu eng ti alo hriang nge ni a han zo chuan David a chuan anupui Linda te na chuan nim na chabi akina tang khan kalo hring hala lom ti in a shil ta a Linda chuan makti em mai hian ani mu ani ang mi ro pui tak mai kanina mi kwala alo om hi kalo ring phak ngai reng hlei nem he kanin tlom tak maya zan te alo rak ve don chu ni si avan mak em alo ti mol mola David a chuan o ni e ama chu ani nge si lom ti in alo changa Linda chu a han ngoi deuh wanga ti chuan David an hena chuan ma se du tak karil run mam chia lawani ani ang mi ro pui le thil ti thei hi kanina alo thleng chu ani a kan laka hian lung oi lo na ti alo nei ru ringang ti te po ka hlawani ti in a soita a David a chuan enga ti mo du tak engma hlo na chan tur kan nei reng hlei nem ramhnuai a hian ro pui le thil ti thei tak mai ni ma se adu lo jong thil engma ti kan nei ngai lawa ramhnuai a na ka tho chang pu in kan mamo to kalak bak chu engma ti chiat kan nei ngai mi alawa chu ba ka ramsa te le nung cha te tu ma ka tin ngai lo bok ani chu wang chuan kan laka hian lom lo na chan tur engma nei hlei nem ril runwam de win omro ti in alo nema amai ro chu apasalin chu tia han soi to hnuwa bo chuan Lindai chu aril ru lan wam thei chia lawa ma se a han ti chuan David a chuan an pui ne na chuan chu ba ka ila sia lo chu ngo du tak ani chuan a thlen in te chu thilpek enge mutak an hu chia thin bok ni in an soi ani ti in a han soi le a chu tia a soi zo hnuwa chuan khuma chuan amuta a chun lama na a tho ha awang chuan relo te a chuan tui takin amu hil zui ta ni amai ro chu anupui Linda i ro chu chumi zana chuan zan khuwa in amu hil thei ta reng lawa a chan pakhana chuan ramhnuai piril taka le hnuai a cheng paro pui le thil ti thei tak mai anina chuan aria ve wang chu ani a panina i ro chuan an mi kwal pa chuan enge thilpe ka tan along nu chiang ti chu hriat a chak to wang ani bokani jing khuwa awar don ta mo tia chuan Lindai chu amu chuak tong khong chu alo mu hil vele seka apasalin aw thoma chuan a harta a David a chuan in hnuai tang chuan du tak lo chuklawat ti kan mi kwal pa hi a chuak to nia chuan thilpe ka tan enge min lo nu chia hi isha em lo en ve wadro ti in aron aw tuara apasal thu soi chu a hriat vele chuan Lindai chu man mo em a khuma tang chuan thong hwalin in hnuai lama chuan atlan thata hlok in hnuai zu thlen thlak chuan le a thil mo chuan a chhung kher mai le apasal chu rang ka chaka khat iblian tak mai bula chuan alo dinga chu ip chu lo kokin an pui hne na chuan chu an mi kwal pa in thilpe ka ta na alo nu chia chu ani thu alo shil ta ni Lindai le apasal David ate chu an hlim dun em a David a chuan Lindai hne na chuan du tak enti tu na chuan ha tak a hna ka thopo angai du kher lawang ma si kan poisa ti hi voi khata man wak chu a tha in ka shelo ren lo taka kan manghal huwa wani chuan re lo te a kan mang zo hal mayang ti a hla oma chu wang chuan a tla chop te in kan mamo tok zelin kan la chuak don ania o enge ingai ve dan ka shelo na a tun ruma po hian rang ka chak poisa hi sumnga chau la chuak rila
ke chuan tha in ka hria ni enge ngai ve dan le ti in a han zona Lindai po chuan ole a tha lom pa a chu ngai dan thatak ni in ka hria ti in a rut na chu alo kompui ve ngala ti chuan ipatang chuan rang ka chak poisa thir somnga chu an la chuaka abak zong chu uluk taka jon phuin chhuar chunga chuan an kal nan ta ni ti chuan David ate Nupa chuan an rang ka chak poisa thir somnga lai mai chu man na tur an han ngai tua chan ta a an in chunga an furniture te chu a thar thajok ti an le ta a an no te mut na tur po chu tuna chuan a tha chingat an le thei ta a an Nupa chuan an in chunga thil thar an nei ho te chu an han en du na an hlim dun em a makan ti in an mu mang mai aniang ti te an hlau rum ani amai ro chu an in chunga chuan bungrua changkang le moi tak mai te om to ma se an mani ber chu thom hnungai reng an lein bela wang chuan an in chunga an thil nei te nen chuan in rem che in an shetalawa chu wang chuan thom hnu thar changkang tak mai te le tha in an shele ta a an poisa da that chu lak chua bel le in bazara te an wakala thom to man to le moi tak mai te chu an mani ha ka tan chuan an le ve le ta ni bazara changa an ho nuwa chuan an Nupa chuan an thom hnu thar le ve chu an han ha chin ta a an no te po chu thom hnu moi tak mai an le sak chu an han hak tir ve chin boka David a chuan lim em a hian du tak tuna chuan lal nu ang mai ini to lom chuan kan fa pa po hi lal fa pa ang mai ani to boka ni hi ti in hlim takin a han soya Lindai po chuan ni e du tak tuna chuan kan du thu sam zong te ataka an lo chang ta ni hi kamu mang mai aniang ti ero kala hlau thong reng ani ti in alo soi ve le ngala David a chuan ni e adikalom tunma kan din mun ne na han khai ken phe chuan tuna kan dan hi chu van ram ang mai ani lom chu wangin lom te po a tha in ka hria alom na tan ka e tur du zong tak mai kha min lo siam sak do nim ni du tak ti in anu pui Lindai ne na chuan a han soi ta a Lindai chuan o ni e a tha lom ngoi ti ma che pa a lal nu in e rong an bol ngai hle nem chia hlo te ne na an e tur ti siam turin thu an pe jok thin ani tuna chuan mi ho sa kan lo ni ve to boka ke mani ina e tur kan in siam le na kan tho hi a chu na ka she to lo reng chia lo ti kan roi jok do nem ni ti in David a ne na chuan a soi ta a David a chuan ma che du tak nang man siam anga tui kha chuan tu man an siam ve thei ka ring lawani nang man mangai na ne na ikut nge yamin siam sakha ka e cha ka lum alo ti a Lindai chuan ani viau na a ma che e tur ka siam ani chuan heng ka thuam hnu moi tak mai te hi an bal pha mai do na chin chu ba ka tuna chuan mi rethei po kan ni to lawa ke mania e kan in siam angai na ka shelawani alo ti vele a chutia anupuin a han soi ta ka chuan David a po chuan anupui thu soi chu dikria wa sian na anei vele ta a ti chuan an Nupa chuan an ina na thok tu turin chia hlo tam tak an ruai ta a e rong bol tu tur te in chung ti fai tu tur te le huan engkol tu tur chenin an ruai ta cheu mai ni chutia chia hlo tam tak an nei ta ka wang chuan an Nupa ro chuan engma tho tur an nei ve talawa chu wang chuan an mani chu an lo in thla da so tin an lo that che so ta em maya thutlenga te an mu zona engma ti po an tum talawa amai ro chu
mi ho za te kho sak anga han kho sak chho ve chu an lo rin anga nuam chu alo ni hau lawa eng ma ti lawa an hanom tak renga chuan ina omte chu an ning tran ta a lindai chuan abasal David an hena chuan du tak awa han ni nom tak ina tum reng hi kaning to ni khopui lama te kalin in ti hlim na hmuna te kan wakal ve do nem ni ang ti in han som ta a David apo chuan ole chu rut na thatak mai ni chu ma si engin nge kangkal ta kang alo ti a lindai chu tukvira chuan dakin a hanin ngai tua wangwanga ti chuan David an thena chuan ti dan tur ka sia du tak tuna chuan mi haucha kan ni to boka chuwang chuan tulai lir na ran maya chuang chi kan ni to lawani khopuya kan kalna tura dan chuan lalle mi hausa chauti an chuan a thin tulai lir ro puile changkang em mai kan lei ve do nem ni ang ti in David a chu a han ron ta a David apo chuan anu pui rut na chu alorem ti pui ve le ngal maya ti chuan sakor tulai lir man tau tak mai chu lei turin anin bua sai ta a chu ti lai chuan anna tu chu an pindana chuan arun kala kapi richa da hi trapna salu tuka ibula umacha ka ni ka ring nu te pe in khonga in re lo te chau chu ilo pom klei ve lung do nem ni ang arun ti a ma che lindai chuan na tu ne na chuan ka man lo nang man lo ti tlei tum la ni mai ke ni chu khopui lama kan kal do na ni alo ti maka ama fa pa nge po chu ngai sakna anei to reng lo mai ni ti chuan David ale lindai chuan an rang ka chak poisa thir da tha chu la chuak le in khopui rang chuan sakor tulai lir man to em mai chu an le ta a chu ta chuan chuangin khopui lama in ti hlim na a tel tur chuan an Nupa chuan an kal dun ta ni chutia sakor tulai lir man to le changkang em mai an han nei ta ka chuan an sakor tulai lir thar chu anin nen chuan in me lo ria wa sian na an nei le ta a chuwang chuan lal in ang maya ro pui in lian le ro pui tak mai chu an Nupa a an chena turadan chuan an lei ve le ta ringot mai ni a mai ro chu chutia an thil du piang an le nuwa po chuan an lo rinang chuan an nun chu anwam ta reng lawa ama jong ai po khan an hlim lo zo ka an Nupa a hlim taka ti dun thin le in kom nge em ai thin kha tuna chuan soi tur po an che to meu lawa an fa pane chun an duan em thin po chu an mani po chuan an om tlei hlei thei to tlat lo mai ni David ale lindai chuan chia hlo tam tak nein anina chuan ha dam takin omma che an nunero nuam lo an titial tial thunga an taksa ha damin an dua piang ti olsam takin ezel thei to ma che an ril ru ero ahlim lo tial mai thung si ni an no te la chu lindai chuan aum tlei thei to reng lawa naw tu ina a han lak ve le ero chuan re lo te a chap chu abang le mai thung thina chu ringot po chuan lindai ril ru chu ati shi om chan to a afapa ina adu tawak lo mai le apom ve le a chap vak mai te chu angai na a shilawin a ril ru a shi om pha thin hle ni ni khat chu na tu in an no te chu a han oi ngat nuwa po chuan no te chap chu abang thei ta reng lawa chu a chan an han zo chuan an no te tu chuan na tho khau thom beng cheng lu tuk wangin no te chu a tlei thei lawani ti in alo shila lindai chuan David an hena chuan du tak engtin nge kan ti ta kang kan no te a tlei thei si lawa chuwang chuan na tho khau te hi an na hi top san to mai turin kan shil mai do nem ni ang ti in a han rona
David a chuan kan sian so tur ang zung zung te kan sian vek to hnuwa hian kan top san le siang mo ma si kan no ti in a tlei thei lo pha si ni chuan ti dan tur dang a om chi lawani chu ti in a lo changa ti chuan lungoi wak lo chung chuan an na thuk ho te chu top mai turin an shilta a ma se David a chu alung oi thei chia lawa chu wang chuan alung oi lo na te chu an ina na thok tu te le anu puilin dai chunga te chuan shi thla in na sa takin an khum ta chiam mai thin ani chu lindai po chuan lo ngai thei bik lovin alo chang let ve le thina an nupa chuan an ti ngai reng lo in ho chu an ching ta em maya athiam jok ni tum ve in an nupa chuan anin hial ta thina nupa hlim le in lung rual em ni thing kha tuna chuan tuk zan tha an nei thei ta reng lo mai ni chu tiang chu ani to na kala chuan an sha lo hlan chuan an poisa jong la chu an lo mang zo der to maya chu lindai chuan che chuang ma sa in mang ang em in chu thu chu apasal David an hena chuan a han shil ve ta a David a chuan lindai chu lo de min engtin nge hetiang hi ni the thum no le tlereuti ileina sa thin atin ni nang ma wangin poisa po reilo tia kan man zo pha ta ni hi ti in alo an khum ngala lindai po chu alo ngoi du mai bik lawa David an hena chuan engtin nge ke ma ringot min mo pu the zo nang ma ni kha ikona tar moi tur mai pu rang ka chak man to tak mai te ile thin an nilom ni enga tinge tu na ke ma min mo pu le vek chi alo ti let ve khara an pani chuan anin hau thin rim chu an ni le ta der maya an lungai dun ta ema an pani chuan poisa mang nem zo ka chuan in mo pu tonin na sa takin anin hial ta chiam maya anin hial thin rim thom chu sia in an chia hlo te le naw om tu te chu an bula chuan an lo kala an mani roi na tur poisa an nei to lo wang chuan an in chu chua san mai an tum thu te an ron soya naw om tu po chuan lindai ne na chuan kapi tu na chuan poisa engma in nei to si lawa chu wangin in papa engkol na tur po hi in nei zo tu om chi lo ke man fa tan kalo lamai do nem ni ang ti in aron soita a chu thu chu han sia chuan lindai chu ajil runa in abe dong hle a soimai turpo ashelawa afa ni chun liao midang ne na han pe ngut mai chu har sa ati hle ni lindai ri luna le mangang le tuk chu aw chuak ta chiam maya thileng kim mai chu amumang vek an lo ni a amutna tang chuan athu chuak lola khunge kanauti ti in aw chel chu la aw thom chu sia in apasal David a chu rang takin pintana chuan aron tlan luta enge ni du tak I tha em ti in aron zota chuta chuan thileng kim chu atak tak ni lovin amumang vek an lo ni ti lindai chuan asheta a atho aveng ta huai ni lindai a han har chian deu nuwa chuan David a chuan anu puine na chuan du tak tuna chuan in hnuai lama ilo chuklave do nim ni ang kan mi khwal akal chuak do na akal ma in atan tuk chuan turte ilo buat sai sak the angem ati a lindai chuan o te reng mai tia lo changin an nupa chuan in hnuai lama chuan an chuk dun ta ni lindai chuan David ane na chuan du tak mei chem na tur thing kan nei tam tok lawa khung a in min lo lak sak do nim ni ang ti in a han nge na David a chu pon lama thing tua la tur chuan akal chuak ta a David a akal chuan huwa chuan lindai chuan an mi kwal pa ne na chuan kapu
ni zana ka pasalin tunge ini min lo shil to a chuan kanina ilo thleng du hi kalum hle mai ti in a han suita a an mi kwal pa chuan in nupa a ka chunga ingil ne em awang le duat taka min lo thlena wang hian in chunga kalum hle a chuwang chuan kalum thu chei ve na tan thil pek ve cheu ka du ni tia a han chui ve le chuan a thu chui lai chu lindai chuan lo ko chan fatin ni lo khongain eng thil pek ma min pe chu eng ma mo kan nei hle nem a lo ti ngal vata an ni kwal pa chuan makti le angai na sia lo mel tak mai hian ma si enga ti mo ti in a lo zota lindai chuan kan nupa kan in mangai tun na le lim tak le thamwang takanun kan man na hi chan ka du lawani ti in a lo changa mi kwal pa chuan i makati hle mai mi te chu anina ka thlenin an hne na thil pe ka pek lo an hlau em thin ani jok si a ma chi nang la chuan thil pek engma doni du lo thu i soi jok si ka thil pek tur cheu chuan in nupa a inin mangai tun na le in chung ko hlimna te hi ati chedon ta ti na ni hle nem alo ti a ma chi lindai chuan amu manga athil mu jong te chu ala sherenga chuwang chuan mangchia mai ni in ka shelawani kamu manga ka thil mu jong te kha kan ta na warning ni vekin ka shia ti in ama chuan alo tong mola chu ti lai chuan David apo chu thing tua phum chungin in chunga chuan aron lut ve ta a an mi kwal pa chuan ane na chuan ole in bui hne na changin tunge ka ni ti hi ilo shisa ni ti kalau shia a chuan ani chuan in kalau thlena in nupa a ka chunga in gil ne em awang le min duat na jong te wang hian rul let ve nge cheu ka du a thil pe ka tan enge ka pe kang cheu idu han thlang te ti in alo zota David apo chuan min rul let kher angai hle nem ka pu i chunga kan thil ti jong te kha chu kan ti tur ve reng kan ti anga ngai juk mai ru i hne na changa thil don let engma phut kan ne lawani ti in alo changa mi khwal pa chuan rang ka jak poisa thir tam tak ip khatlai mai chu an hne na chuan endirin hei hi pek chewa ka du lum enga tingin don du lo in mamo lo ni ain soi chu ka oi mi alawani ti in alo soi ve le a David ale lindai chu an pani chuan hanin endunin an mit me chuan an hanin rona ti chuan David a chuan an mi kwal pa hne na chuan min che thiam ro kapu i thil pek shim hi kan du lo ti na anilawa kan hne na hian thileng motal min pek i du si ni chuan ani le sakor chak thatak mai khongain min pedo nem ni ang chu irem ti ni chuan kan lo pom chakang che ti in asoi ve ta a mi khwal pa chuan makti em mai hian chu chu in du tak em ni ti in alo zot non le a lindai chuan rang takalo changin o ni e sakor chu kan mamo ni abak chu engma mamo kan nei hle nem chuan min lo tlo wang le kanina ilo thlen du wangin kan lom lu tuke alo ti a ti chuan chu paro pui le thil ti thei tak mai chuan lindai te nu pa chu sakor chak thatak mai chu apek nu in a chen na lam panin a hong ve ta ni ti chuan lindai te nu pa chu an no te nen chuan chu an in tlom tak maya chuan a hma ang bukin lim tak le thamwang takin an cheng ho le ta jelani ole tuna thun thu kan ngai thlak ta kha apoi mo hle mai ho sakhi thil thalo ani ho lawa mi ho sa kan lo ni pu in aro pui lu tuka ma che kan lo ho salawa kan lo re thei deu ani pu in chung kwa hi in mangain in che thiam tlangila pathian thu o in pathian hi kan chung ko la tan thlang tlatila ti chuan
kan hau salavani puin kan chungkwa chu hlim tak le thlamuang takin kan cheng ho thei don ani ole tuna chuan pathian thu ilangai thlang u FSC bungruk chang som pathumna thu hi kan chiarange chu wangin ni thalawa chuan in do zo na tur le in ti zo vek nu po a in din theina turin pathian ral thuam fam kim chu la ro u kan nuna engthil po lo thleng si kan chi ai buai lu tuk lo na tura tan le kan kluk sup mai lo na turin englai bua pathian thuwa kan ril ru kan da kha le pathian kan bel tla thi apoi mo ema chu wang chuan ring tu te hi englai ma a in thla da thei kan nilawa pathian hi kan bel tla ta ni tin pathian thu chiar le fian ria chung trai kan nei reng te hi keima ni tan apoi mo ani ti she thar le ila pathian telovin kan nun hi alo tlei lu tukang ti te hi a hlo oma pathian ngai sak lo le pathian mamo lem lawai in ria te po hi an nuna har sana top khok alo thlen meu chuan pathian buk an au vele tho thin ani chuwang chuan keini chuan kan fel wang le kan that wang ni lovin kan mamo awang chu khian pathian hi bel tlat maila ni tin pathian te na chungcha yin bible te chia thinila youtube an te po pathian thu ngai thlak tur te pathian fakna hla ngai thlak tur te atam ema kan thon thu ngai nom ti zung te kan ngai thlak chak zung te po kan ngai thla tur ani amai ro chu kan nuna hian pathian ahmun poimo bera kan om tir tur ani a chuwang chuan kan ni tin nuna kan phone a te po ni se pathian hi laltirila engpo ti do nila hei hi pathian du zong ani pathian alo mangem ti hi ngai twa zel thinang u